kan nun Christian in imangang zako pabuli cha som pali naktu ka chuan enge lo omdon in se si lo in nun na chu enge ni chhumrei lo te lo langa ralle tamai thin ang hi in di si a kan ma huna enge lo thleng don sia tu ma kan om lo du thu kan sam thin te po alo thleng ngei do nem ti po soi thei tu ma kan om lo lai hian kan du ang angin kan nung chin ani hi lali so lo kal li thleng po da mila he taksa hi thak thlenga omin thi to lo tu taksa a thwa win kan om vek to ang chatwa na lali so kyanga cheng ve tu rin nge dia bolali a haute shem na muna chuan nu reng si in meile kata kang dila a chhuna zana ngai saka om tu kan ni angle miswal te thiam changa oma shimna kan pumpel theinan pathian ngei chu mi shinga lo changin a thina chuan chatuan thina ata mi ron chan chuak to ani si a Krista thu tak kan sha te hi kan dam lai nge yangin na nge nen kan nun pui ngam lo ani chuan in sirin omzia anei to lo huna chuan apoi to don si a pathian hi a tha in a ro rel na hi ava fel tak em mishing hian lali so lo kal le hun tu sha se ama zong khovel lama am takin hun apangei om si a alaron kal mai don lo ti in alo kal ma dewa lo im bo sei tum chawin pathian ngai sak lek lovin kan nun nge om si a chutiang lo ni se kan nun na hi top thut thei reng ani si a swala kan om lai chuan thina alo khleng se shemmun kal chu kan ma bak ani mai don ani kan ma hun kan shiat lo ang bokin lali so lo kal le hun tu shilova kan om te hi awa tha em mangai a kan ta na thia thau le ta mangai le na hun cha kan nei ani biswal thiamin chanti tu kan van kong Krista rong bol ve a ata na nun ve theina hun cha kan nei te hi a hlu ani a kyang kan chen ve theina anun hlan tu du anga nun ve turin kan engkim mi hlan ve ang u mihring dam chung hi a rei si lova tuna hian engchen nge lel pa rong hi kan la bol ve thei ang ti po kan si si lo anun hian hlana chatwa dun min petu hi kudura kin kan to kang mo Krista chu kan duna lo lo be ro se zako babu ni cha riat pathian nei ro u ti chuan ani na na yang che u miswal te u in kut te sil fai ro u rel ro bul bal nei lo te u in thilung ti thiang lim ro u hel pat na som che u se the bread of life channel hi khongai ta ki mi lo subscribe sak ve ula ka video ti chho apia gi lo mu ve se theinan notification bell khai lo me ve donia in tam pathian chu che tak tak kan chop chha se kan tum don